hun tha min petu ram pathian ming fakin omro se pathian ram ichunga lo thleng ro se ti kha kan soi masadua unlai chu he thu hian in he em ani zohana bung thum thu hi he thuro puizia hi pathian du tak tak tu te chu pathian in an hena Isua du tak tak tu te chu Isuan an hena thuro pui tak tak alo soi chuak thina chu tan le katan ani ti kha kan hrian masak ka du ani Isua le Nikodema chu Farisai te zinga mi zuda te ho tu pakhatani ti kan hrev ve kanga chu chuan zana Isua hena avakala Rabbi pathian hena ta zirtir tu lokal ini ti kasya pathian an chung a om lo chuan heng thil mak iti te hi tu man an ti thailo wanga ti ni Nikodema chuan pathian a chunga omani ti kha a ring chatani a Farisai puite a Juda puite chuan an ik si ka aman na turte a hek na turte an zok ngani ama ero chu Nikodema chuan nundang lam anaya zana lal Isua ne avakal ngamani ti kha kan zir tu lo ni ta sela chuan lal Isuan ama du tu tak tak te hena chuan eng thu nge lo soi itan le katan ani lal Isuan eng tin nge chan ti chuan ti tak mevin ka hrila che mi tu po an pian thar lo chuan pathian raman hu thei lo wanga ti Nikodema na hena mi atang hnui nen tin nge pian thar theyanga ti ni chu anu pum chunga lu tin a piang non thei do nen mi ati ma sela Isua chuan ti tak mevin ka hrila che mi tu po tuya le tharawa an pian lo chuan pathian raman lut thei lawang chu apoimo lutu tuya le tharawa kan pian tharangai ti kha kan shenon le don ne voin nia hian ti kha kan han soi du ani ti sa tharawa piang chu tharawa ni ti lali Isua lo hrila ni ti hatla hian kan mu chiang hle a amma saberin unau te u kan pian thar nge yangai he kan pian pui mi zia hi nundang lam Isua Krista ne na nun in zom na kan na yangai ani ti kan hriat kha ka du ani Isuan heta atoi zong in kan la anga ti tak mevin ka hrila che atile ni chu keinin kan hriat chu kan soi thin kan mu chu kan hril thina ti lal Isua hian avahan ro pui tak kan hriat le kan mu a hi au chwa pui thini la tun lai ring tununa po hian hei aina sa zok hian pathian ram hi kan zawanga pathian ram kan nuna lo thengang ti hi ka ring chatani chuta chuan atoi zong in kan soi zelanga Isuan Nikodema hena chuan heti hian ati ni chu Johana bung thum chang som paruka chuan pathian in Khawvêl amangai ema chuti chuan afa pamal nei chuna pe a ama chu tu po aringa pia an boral lova chatuana nun an nei zok na na ti ni chu kan pathian ming fakin omro se hallelujah kan varo pui tak he itan le katan hian pathian min mangai na hi varo pui tak ti hi voinia hian ngei tu thar le turin Isua mingin kan som du chewani pathian in Khawvêl amangai ema kei afapa Isua Krista hi Khawvêl an dam theina turin ka pe tu chuti chuan afapa mal nei chuna pe ama chu tu po aringa piang an boral lova chatua na nun na an nei zok na na ti ni chu kan pathian ming fakin omro se chu wangin pathian min mangai zia hian ngei tu te u thu thung lui hun lai chuanin kel tele beram tele bong pa te thi sen khat kum khat tanan sualan in thoi thina kum khat cha ade thina ni ama ero chu pathian chuan ami hring siam te ki van ro pui lutuk ki kan chan lo lavin afa pa Isua Krista aron tira o ki van ki aron tira po khan angui ruaya angoi thua paniti bible kan muni kha chu wangin lali suange chuan he Khawvêl mi te zong ate ber tanga lian ber theng o eng ang mi polo ni ila eng anga thil sual po ti ila eng na nei po ni ila eng anga kholo po ni ila lali suwa chuan eng tin nge chang som pasariati Khawvêl thiam lo chan tir turin he afa pa Isua Krista hi pathianin aron tir lo he Khawvêl hi keima lali suwa wang hian an dam theina turin aron tirani
izo katini chu hallelujah kan pathian ming fakinom ro se unaw te u voin ni hian ka cha du chu khiwan ro puilu tuk tak mai khilali swan kan chan lawa wangin ama ngai churan chu pek na theng lo kalin o Khawvêl mi te ne na ron in lana o Khawvêl mi te chuan ro puilu tuk tak lo mu kan tum hi a ro pui nang in ron in thuam sela ama mungam le mu a dam zo reng kanom don lawa wangin pathian chuan mitlom ber o keimani ang in ron tirta a chuaron tirna awang chuan amalali suange chuan okay himin ring ro Khawvêl thiam lo chan tir tur lo kal kan lo wati Khawvêl kei ma wangan dam na turin unaw te u en konga nge har sat na kan nei voin nia hianin lali suan nen panila o lali suan kei man kay hikong le thutak le nun nakanieti ama kal lo chu tu ma panen kan theng don lo chu wangin Khawvêl adam thainan engang harsat na nge voin ni hiani ton le engang ke pen nge ini o engang hun mang nge ini thina ko ruam zo lai nge ini le engang in nge chung kwa ate fa ate nupui pasala ate harsat na kan nei lali suwa chuan Khawvêl hi kay ma wangan dam thaina turin lo kal kani hallelujah chu wangin lali suan ne na hian kalila o tu po ka ne na lo kal chu atui hal to lo wanga o chatuani na nung renga ngati khashia ila voina hian lali suain tu po amaring chu thiam lo an chang lo wanga tu po ring lo chu ti tu na pangin thiam lo changin an omangati lali sua hi ringila lalani zia hi shethar le ila keimani Khawvêl sualta na lo kalani zia shia ila ama wanga Khawvêl kandam Thailand na turin Calvary cross sa aron kala aron thi puita ani chu thi sen thiang lim tak sual na nei lo beram no melhem lo soisel bolal Isua Krista chu kan sual zong tlanin Calvary cross sa alo thito kan nan na zong kan kholo na zong te o kan lati le zel tur sual zong te po o min langai dam zel langa min ngai dam zel don ani ti sia ila voin nia hian lali suan nen lami panang utin karon som chawani chu wangin unaw te u engang din muna po hian dingila lali suan Khawvêl chandam tura lo kalkaniati hi lali sua hi ringila ama shwai thain omila kannuna hian ama hilau lal bersela tharau thiang lim changal ama du dana ke pen tur aram ta na ke pen tur kan ni ti sia ila lal patan na satakin na ithokang u hallelujah kan pathian ming fakinom ro se voin nia hian pathian min mangai sia sia adu dana ke pen tu adu dana nung zui tu o nun pui tu ti danglam na lalpa kan nei cheu theina turin athu ka soitak te lalpan malmin som sakro se amen.